Awle, Rumliana YouTube channel duhsak taka lo tlawh thin tute kan va lawm teh lul em. Lawmthu kan sawi a chibai kan buk tak meuh meuh cheu a ni e. Awle, kan channel duhsak em em tuten mi phone, tu phone pawh khawih ula rang takin kan channel min han subscribe sak hmak hmak thin tute Tin a chhungkua kua a min duhsak em em a, kan channel min subscribe sak thin tu leh min thlir sak thin tu te inchungah kan van lawm teh lul em vele, lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Heti rualin channel la subscribe lem lo te la thlir ngai lo tam tak pawhin awm bawk a, khawngaih takin min subscribe sak a, a thlir tu ten like min pek sak hram hram zel turin inkhawngaihna kan dil a, tin subscribe tu te pawn Vawi khat kan en a subscribe ringawt loin tum tam tak ni dangah te pawh min thlir sak fo thin turin inkhawngaih leh duhsakna kan dil tak meuh meuh a ni e. A zahthlakin a va mual pho thlak thin tehlul em vele. Awle, tun tum chu Rumliana YouTube channel neitu leh enkawl mektu Si Zonunmawia John Matea hring nuna thil zahthlak leh mualpho thlak tam tak a lo tawk buak tawh te han thai chhuak ta ila a tha awm e. Thenkhat tan hlimna tlang lawn chhuahna hmun te pawh a lo nih tak hlauh dahin. He khawvel eng tap chunga kan dah chhuahna leh hringnun thawipik thlak takah hian hlimna leh lawmna te nena kan insual tawn zak zakna khawvel kan hmachhawn chhohnaah hian Kan hring nunah kan duhthusam, kan beisei ang leh thleng se kan tih ni hauh lo. Kan suang tuah ngai reng reng loh ram hi kan dai fo thin a. A hun lai chuanin tawrhhrehawm tak tak te, mittui ko chhuak hial thin te, tin lungngaia min rum tir vawng vawng thin tu te, inkil tawih leh zak ngawih ngawiha min thut kawn tir reng thin tu hun hrehawm te kan tawng fo thin. Mahse chung zawng zawng chu hring nunah hian a bet hlen reng bik hauh lova, kan paw reng bik hauh lova kan laka ta tlak hran hun a lo awm thin. Chung hunah chuan kan sul nun hlui te kan thlir a, lungngaihna ni emaw hreawmna, manganna nasa tak kan lo tawh leh mualphona vawr tawp kan lo tawh tawh te chu kan hlimna kan thlir kir changa kan sawi nuam ber mai le. Kan history a kan sul hnu kan theihnghilh tawh ngai lo tur hun pawimawh tak changtute an lo ni fo thin chu nih hi. Awle, ka chanchin tak tak ka sawi hmain kan thian ho ah kan thil tawn danglam tak maiin bul in tan phawt mai teh ang. Awle, kan la naupang ang reng ti ila hmeithai rai rual zet chu kan ni ve tawh ang chu. Hmanlai zawlbuk awm hun lai chu ni ngat seng zawng. Thingnawi keuh ah hian kan awl ve chiang tawh khawp ang. Kan kap bawr vaihlo zial bel ngei pawh chu tunah zawng a ha huk dul ve ruih tawh mai kha a ni reng lah tak a. Hetih lai hian tum khat chu kan khua tournament lian tham zet mai hi kan dawng a. Hemi tum hianin khaw hrang hrang atangin team sawmnga chuang zet mai kha an fuan khawm a ni a. Kan field hi a lian teh fahran lova pakaw field lek a ni vei bawk nen. A kil tin maiah hian mipui an su dul dul mai a. Chung zingah chuan khual khua nula hmeltha tak tak leh tleitir ti tuai nalh fahran mai te kha an rawn fuan khawm hul hul mai a, hmuh ngai loh tih takah le an eng sur mai a, van angel hawlh thlak kha an iang a ni deuh ber mai. Chung hunah chuan keini rawl thar nafam chu A nuam tih leh a zan sa ber pawlah hian kan lo tang ve bawk lah tak a. Hetianga tournament a nih chhoh mek lai semi final vel a ni ta ber maiin ka hria. Kan thian zah hian field thlang hret a ko tlang sira khiang kung lian fahran maiah hian kan lawn a. A lian viau e ti lo chuanin sang lutuk erawh chu a ni hran pa lem lo. A bul velah chuan khual khua nula leh tlangval pitar putar chen mai chuan an thu ngir khup hlawm mai a. Keini chetla vel leh fila inkhel lai te chu an thlir a, an tui tlang khawp mai. Keini lah ta pek, kan hnuaia tleirawl rual te, nula rual, khual khua ami te chu an mit lak tum reng rengin khiang kungah chuan ka thei ta ber emaw tih mai tur hian kan pakai zawi zawi hlawm mai a. In tla nge tih a nula ho in mak tih hmel taka min thlir chang te chuan nuam kan ti em em mai a, kan phur zual tulh tulh mai a, hlauh reng reng hi kan hre lo a ni ngawt zawng a nih kha. Aw, a dik tak chuanin chutiang tleirawl rual hmaah chet han lak tak tak mai chu nuam tak a ni. Lungphur phur hian kan phur a ni ringawt mai a, mahse upa ten. Inhlein tawpeng a nei an tih zawng zawng hi kan nei zo chu a ni ta ngawt mai zawng a ni e. Chutianga kan thianpa Sawma thingzara an zuang phei leh tur chu Awi ka rei, engkim mai hi a buai a, a pawi zo ta chu a ni e. A tha tawpa an zuang phei chu a kekawr bul lian zet mai kha khiang tang khan a lo tai ta tlat mai pek a nih kha. Tah zawng leh kan thiana chu Thingzarah chuan a zuang phei thleng pha ta hauh lo mai a, a tla thla zui ta nih chu. Khiang bulah chuanin mi tam tak, a nula star leh hmeltha ti em em ho, an hlimna leh an mit lak a tum ho zingah chuan a vir thla nawk mai a, a thum tawk mai chu a ni. Mahse Pathian khawngaihna zara tla na lo hlauh mai. Mahse rilru erawh chu a na thung ta a ni. A in enchian zet mai leh miten an nuih zet mai zawngin a khawvel chu a tawi zo ta. Khawvel hi a hmu sen phutin a nia ka rin tak deuh ber mai ni. A chhan chu maw? Thingzar chu kan han thlir chho a. Khiang leh lampangah chuan a kekawr bul chu a lo tang a, a lo uai lap lap mai chu niin. Van duaina hi a va thuah hnih thuah thum ngai tehlul em? An darpen a hak loh tum tak a ni leh nghal a. Kan thian a zak leh lai lutuk bawk si chuan a kap hup tut chung khanin a tap ta hluam hluam ringawt a nih kha. Ah, ni e, keini thianza hi zawng vanduaina te mualphona te hian mi um phak hneh hrim hrim chang hi chu a nei ve fo mai thin chu a ni e. Awle, tum khat chu kan khaw thenawm lawk mah hian kan rawl thar chhuak chho kum 70 vel bawr kan ni ve ta ang a. Pali lai mai hi school exam kan zawh avangin nula rim turin kan leng thla ve ta hal hal mai kha a ni a. Nula rim tura kal e tilo chuanin rim tur tak tak erawh chu kan hre lem hlei lo. Kan school kal rualpui nula hote chu kan han zawng deuh a, an inchhung kan lut dawn a, inchhungah thawm ri laih laih kan hria a, pa ber rawl kan hriat chuan a dik a dik chuanin ral ang mai hianin min um let tih hi a ni zel mai thin a, kawngka kik tur hian huaisenna tak tak hi kan nei lo a ni deuh ber mai. A tawp a tawpah zawng nula kawngka kik tak tak ngam hek lo le. Khual khua KM thum vel lai mai nula rim tura kan zuk pan chil tawh e ti lo chuanin beidawng zet mai nula in chu kan chhuahsan leh ta ringawt mai a, kan ṭinsan leh ta ngawt mai ṭhin kha a ni. Tichuanin dar riat leh chanve vel bawr a ni ta ang. Kan kal kual zel mai a, khua kan zuk tlawh. An community hall thlang lawk maiah chuanin kan thian zah chuan kan inzui phei ta hal hal mai a ni. Chutia kan kal phei lai tak chuan kan hma lamah hmeichhia tleirawl rual paruk leh paruk vel bawr lai mai tur leh mipa pahnih hi an rawn inzui phei dal dal mai a. Kan inhmu chu kan ding deuh chat a, anni pawh chuan zam ve deuh tih hai rual a ni lo. Dik tak chuan kan inrual tawk tlang bawk a, inhmu zen zen lo kan nih bawk nen. Dik tak chuanin khual hmel hianin a hmel pah hianin engtin emaw tak hian min tham a, min thamtu hi awm rauh tlat thin a ni. Kan innel teh sar lova, a tuamah hi kan inhaw em em hlei lova. Inpana inhnaih zel lo thei kan nih tak loah chuan kan inhnaih phei tial tial a, kan zam viau mai a. A mipa lam kan nih deuh hlek avangin kawng lai deuh hlek lam chu kan chuh ngam zawk. Hmeichhia lampang te erawh chu an ṭi deuh hlek a, kawngsi lampang hi an rawn pan deuh da da a. Ke erawh chu ṭhian ho zingah pawh inkil tawih ber te zinga mi lo nih vei bawk nen. Chhak lampang deuh hlek mai chu ka pan a ka kal dan dan a, nula tleirawl ho chu ka melh leh zauh zauh mai bawk. Chutia kan kal phei leh chu Community Hall hlim chuan kawng chhak lampang chu tlemin a ti thim deuh mak mai a. A bulah chuan signboard lian zet mai a awm bawk a, chu chuan ka kal lehna tur chu a hliah thim deuh mak mai bawk. Chutia hmeichhe ho nena kan inhnaih ta viau kan inpel dawn tih chuan nui deuh sang chung hian keini ho chuan ehem tih khan kan han fiam kan han chhaih vel ta nih kha. Anni lah an zak an lai bawk si kha an thiante a inhnaih tiu tiu a, an inhmer tiu tiu a, an nui a. An chik nghar nghar hlawm kha a ni a, keini nuam tihah chuan a kai tial tial mai a, kan chhaih uar tial tial mai. Keilah tapet chuan ring leng lawngin, Ehem, a lai taka mi kha tiin kan chhaih zui zauh mai a. Chumi rual chuan pen kan rual leh tapek a nih kha. Awi le, van duaina zawng zawngah hian a va pawi teh ngai em? Chuti lai ka hma lawkah signboard ina a hliah thim mak mai, kan pen lut chiah mai chu ka duh aina thuk ta a ni. Aw le, chulai chu side drain Kawng chen zet maiah thuk chu lo ni reng mai. Ehem ka ti lai chu tawp chawt tur khawpin side drain chhungah chuan ka inbin vir lut ta pek a nih chu. Chal pawng nawlh khawpin ka zuk insawh nghek mai zawng. Nuih reng reng hi a za thei mawlh tawh lo mai chu nia. Kan tla ri rum rum mai a. Ka thawm ri rum rum chu a reh a. Ka thian tho thawm reng reng leh hmeichhe ho thawm reng reng hriat tur a awm lo. Chulai chu rauhsan thehmeh an sawi ang hlauh chu ni zo tak tak a ni. Nungdam reng reng an awm tawh lo aniang a tih mai tur hian a reh a. Tuman ka ui ka ar min ti a, ina em min rawn ti rawl lah hriat tur awm bawk hek suh. Chutah zawng le tumah rawn tuam hlawm tu leh ina em rawn ti tu awm ta hek lo chu ka inhai chawt chawt a. Ka chal na leh pawng deuh hma lung mai chu dawm chawt chawt chung chuan ka thu chhuak a, chi tak mai leh zak tak chung chuanin ka ding chhuak ta hlawl mai a ni. Kan ding chhuak a, ka thiante leh hmeichhe ho ka zuk en nak chuan ka awmna lam chuan lo thlir thap hlawm mai a. Kan thiante lah chuan kun deuh chal chunga an khup hi dawm deuh chung hianin min lo thlir a. An mitmeng leh an hmai awm dan atang chuan an nuai za lutuk. An insum nasat em avangin an hmai lah chu a sen tawn tawn tih chu ka hmuh hmaih bik hauh lo zuk nia mawle. Tah zawng le ka tan tih ngaihna vak awm hek lo le. Side drain atanga inthazo fahrana inperh chhuah pah chuan kan nui deuh huk pek a nih chu. Chutah zet zawng le ka na hauh lo tih an hre chiang lutuk tawh tlat. A na tuar ber leh che sual ber ka nuih tak huk ah phei chuan an nuih bawm chu a puak keh ta nge nge zawng a ni. Tah zawng i tah zawng le ṭi tak chunga inhel deuh dak dak ngam leh ngam lova inchhaih tawn e ti lo chuanin kan nuih za lutuk chu chuti lai kawngpuiah chuan kan lir tawp tawp a, kan nui bu tlawr tlawr ta mai chu a ni a. Mahse, he chetsualna leh mualphona tawktu leh tawngtu ber, a phurtu ber han nih zet zawngin nuih hi a za mawlh lo mai chu a ni a. An nui thawm chuan nuih bawm hi a hawlh pha ve ngang lo va. Chu hunah chuan tleirawl rual ka chhaih tak te pawh kha an hmel reng reng hi ka hmu zui tawh hauh lo mai a, ka hisap zui thiam tawh hek lo. Engkim mai chu mangchhia ang mai hian buaina min thlentu a ni zo vek mai a. A dik a dik chuan hemi zan na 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 hi zawngin khang tleirawl rual te kha tawh leh ai chuanin zan mumang rap thlak taka lian tual tual hmuh nawn fo mai kha ka thlang zawk hial hian ka ring ta fan thin a nih hi. Umm, sawi takah chuan insawi pawp law law teh ang. Hetianga hmeichhe ho nena han len vah emaw inkawm chang nikhua hian chet chhiat hi ka nei leh khut khut mai thin. Tum khat chu kum 26 vel bawr kan ni ve ta in ka hria. Nula kan rim a, zan dar kua vel bawrah chuan an thiannu te in lampangah ar vak ngei mai chu tala kang ho tur chuan kan inzui chhuak ta dam dam mai a. Zan chhawr thla lah eng fiah em em mai bawk nen nuam tak hi ni. Kut an insuih rial rial hlawm a kan titi mam mam hlawm mai. Tichuan kawmkar chep deuh hlekah chuan vawk kawm vawk kawng tum nia mawiah kan inzui phei thliai thliai a. Thiannu te in lam chu kan pan phei zui ta a ni. Kan kal phei a kan hma lam chu thingkung hlim ten a hliah tak deuh hlek avangin ka zel ru deuh zal zal a, zun ram thiar tur ni awm takin kan ding deuh dat a. Ka thian tho chuan min kal pel ta diah diah mai. A tawpah chuan a hnung berah an bul set lah si chuan ka kal zui ta a. An khawsak dan leh an chet dan, an kal thawm atang te, an kawr rawng atang te chuan ka chhinchhiah a, chet dan tur chu ka thli thlai zui ve ta ran mai a. Chet sual hi ka tum lo hrim hrim mai a ni. Hengte vang hianin chet sual pawh hi ka che sual khat em em mai thin a ni. Awi le, theihtawpa kan fimkhur chung pawh hianin kan sekawt rawlh siamte paltlang thei hi eng emaw tak mai chu an lo awm ṭalh mai ṭhin a. Khuanu hian kan mualphona tur hrim hrima rawn nawr thlen hi a nei ta fan ṭhin emaw chu aw tih mai tur a ni. Chutianga kan kal phei dam dam mai chu lam khuang buk lian fahran mai hian a hliah thim muk mai a. Kan piah lawk chu kawngpui a ni tih erawh chu ka hre ve deuh ran tho mai. Chutah le kan thian kal hmasat lam te chu an tum ri ta tak tak mai a. Ka rilru te tein e khai, kawrh chu awm ngei a nih hi, chu chuan zuan kan a ni ka ti rilru ve nghal mai a. An zuan tanna leh an tlakna chu ka beng chuan ka chhinchhiah ve ran mai. Tichuanin le a tawp berah ka hun a thleng ta, thiante chuan min ngaichang teh fahran lo. Tah zawng leh an zuan tanna ni ngei a ka hriat atang chuan kan zuang ve thaih mai a le. Mahse, Awile, vanduaina hi a va thuah hnih thuah thum zo zai thin tak em vele. Chutia Inthazo fahran maia kan inperh ve at mai chu ka hisap sual ta tlat mai le. Chu kawrh kawh ngai thuk zawk zamah turah chuanin a ko tlang pial lai takah ka va zuang thleng ta pek a nih chu. Aw, tun hnuah hian ka ngaihtuah thin. Inches thum lek talin lo zuang na hret ni ila, he kawrah hian mualphona vawr tawp nen vawkpui ang maiin ka let thla hlawl lo tur tih hi ka ngaihtuah vang vang thin a ni. Mahse, siam that leh theih rual lah ni tawh hek lo le. Chutia a ko tlang pial lai tak mai ka va tum chat mai chu ka ke a inphiat zui. Tlak thlak ka hreh lutuk chu rang lutukin ka phiat a, ka kut chu ka hai chiam mai. Mahse, ka hnung lam atang chuan thahrui chak lutuk hian min phih lui tlat tu awm ang mai chuan duh lo chung chungin kawrah chuan ka thal thla ta hual hual pek a nih kha. Mahse, khual nula te nena inchhawm Ar kang tlang tur tih takah le ka thawm an hriat hlau lutuk chuan ka inperh tho zawk mai a. A rang a rangin kawr ata kha ka zuang chhuak zui nghal zawk mai kha a ni a. Ka thianten ka thawm hrih an rawn rik khat khat kha chuanin kawr atang khan ka lo zuang chhuak fel leh hman der tawh a ni. Ka thawm hre lovin an kal leh zel ang chu ka tih rilrukna ka lai chuan le kan zuang chhuak fel a, kan nula hruai zinga hmeltha ka tih ber mai. Dawngi ngei chuan ka mitah chiang fahran mai chuan min en a, nuihza insum nasa tih hriat tak chung hianin ina em, insawhna em min rawn ti zet mai zawng. Ni e, ka insawhnat a hlo avanga min khawngaihna rawl mah ni sela, chutiang rawl zet chu chu hunah chuan ka va mamawh lo rua tehlul em vele. Chu huna ka mamawh ber mai chu ka thawm leh ka chetsual an hriat loh hmak kha a ni zawt tlat si a. Hawihhawmna kha chu hunah chuan ka mamawh teh chiam lo chu a ni. A dik a dik chuan hemi zan hian hetiang tluk reng renga ar var sa hi a tui loh reng ka la hre ngai lo. Umm, kan sawi tui lak loh bawk a, insawi chho leh zel mai teng. Awle tum khat chu Aizawl Civil Hospital ah hianin in entir turin ka kal ve a, Ka u nupui chuanin min hruai chhuak ve hnak hnak mai a. A dik tak chuan hospital hi rap lut ngai ka nih lem lo vangin ka hup hur em em mai a. Hemi tum pawh hian mahnia kal thei chu ka ni mai thei. Mahsela ka hup hur leh ka zam nasat em avangin ka u nupui hi min hruai turin ka ti ta nge nge kha a ni. Tichuan le Civil Hospital ah mit entirna hmun ngei maiah chuanin kan han inchhawm lut ve ta ran mai a, kan thu ve ta ran mai chu a ni. Awle heti lai hi a hmun hming te ka sawi thiam lo va, tin chhiar tura min tih te pawh hi enge nih ka sawi fiah thiam ve hauh lo mai. Mahsengin mit entirna an chhiar tirna hmun chu ni, hmun hmasa ber chu ni tih ka sawi theih chu ni mai e. Tichuanin leh kan thu a, doctor a ni ngei ang. Chu chuan min rawn ko ve ta nih chu. Tah chuanin leh zam tak chung chuanin ka va pan a, a bula thutna seat lo awmah chuan thu turin min ti a. Kei pawh chu hahdam tak mai chuan kan thu a, hahdam takin ka tih rual hian rilru lampang erawh chu a zam avangin thlan hi a bawl ṭak ṭak mai chu a ni. Ani chuan ka darah min den min ben thak pah chuan, Awle, tlangval, I hma lamah chhiar tur awm saw chhiar rawh le, a ti ta pek a nih chu. Awi le, kei lah ta pek chu ka hawi thuai a, khawiah nge chhiar tur a awm reng reng chu ka hmu ta hauh lo mai a nih chu. Darthlalang lian fahran maia thu inziak hawrawp lian pui pui a hnuai lam tih tet hret hret chu ka mit chuan a va hmu ta aw kawng mai si lo va. Kei lah ta pek chuan doctor chu en pahin khawiah nge chhiar tur chu a awm a kan ti ta heu mai pek a nih chu. Kan doctor pa chu a check deuh tlak tlak a, Ka kut hi hmu em? a ti a. Kei chuan, Aw hmu e ka ti a. Ka kawhna tak a saw a ti a. Tah zawng le, vai deuh ruai mai chuan ka va hmu ve a. A tlar sang ber mai chu min han chhiar tir a. Van nei siamin a tlar sang ber chu ka chhiar thei ta nge nge. Mahse a tlar dawttu erawh chu ka buai ta tlat. Enge inziak reng ka hriat tak lo vang chuan Ani chuan min lainat hmel fu in ka hria a, mahse min lainat hmel viau ti lo chuan mawl min tih hmel ngawih ngawih te pawh kha a awm deuh reuh in ka hre ta a nih pek chu. Tichuan doctor pangngai hnenah kan han lut a, BP te min check a, eng eng emaw khan min chhun eng tak pup pup a. Ah, mahse hetiang a ni chung pawh hian ka bula nurse chhe lo zet mai leh A khup var nalh zet mai kha chu ka mit khan a hmuh hmaih reng reng lo ania. Kha nula kha chu hmeltha ka ti tak meuh meuh a ni. Awle tichuain ka hain entir zeuh a, kan doctor chuan hruaitui nei em tiin min zawt a. Kei chuan aw nei e ka ti a. Doctor bawk chuanin awle nurse chu koin. Keimah hming chu an hrilh a, a hruaitu kha rawn lut rawh, hruai chhuak ngai tawh e va ti rawh khai tiin a tir chhuak ta a nih kha. Doctor chuanin, Hruaitu awm lo chuan engti kawng mai ni hawng thei dawn hauh lo mai min ti ta a nih kha. Awle tichuanin Civil Hospital chu kan monu dar vuan chung chuan kan chhuahsan ve ta hlawng hlawng mai chu ni a. Tichuanin step chu kan zawh thla a, kawngpui cross a ngai ta tlat mai. Tichuanin le kan monu koki vuan chung chuan kawngpui chu tluang tak chuan kan kan ve mai a. Kan kan fel chu eng ti tih a, kan monu koki chu ka dawm lai thlah ta ringawt mai nge maw ka nih teh reng ni. Ka pen leh ta chiah mai zawng. Vanduaina chuan min nang ching nge? Vanduaina hi ka va nang ching ta zawk tih pawh ka hre bik lo ve. Footpath fit chan ve zet mai tura an remsanah chuan na zet mai chuan ka inpet ka va khik ta pek a nih chu. Footpath chu chuti maia khik darh chi a lo ni aw zawk mai si lo. Ka thahrui lampang zawk chuan a tlin ta hauh lo mai le. Ka ri rawp mai a, ka vak tawk mai a. Ka inhriat chhuah meuh leh kan monu ina ka kut a rawn chelh meuh zawng in le. Kawngthlang lampanga damdawi zuar te luhna awng te reuh te mai chuan ka lo vak lut phei kut mai chu lo niin nuihza thlak tak hi ni. Tah zet zawng kan monu pawh kha insum thei ngang lo chu ni a, ani chauh kha insum thei lo ni bik lo. Ni e, damdawi dawr lo nghaktu nula pahnihte pawh kha an che deuh thawt mai a. Pakhat lah khan nui khek uar uar chung khan ka pu i ngei duh min lo ti ta dah leh nghal a, zah tawhna ka lai chuan le. Ka zak bawk a niang, khang nula pahnihte kha eng ang hmel ngen put tih reng reng kha ka hre ta hauh lo mai ni. Tichuan tarmit zawrhna khan kan han lut zui ta a, tarmit zuartu khanin tarmit frame kha ka kutah a rawn dah a, tichuan kei khan thei leh thei loin kan en a, A var chu ka duh lo, a dum ka duh kan ti heu mai pek a nih kha. Khata tarmit frame zuartu nula fel tak mai khan nui deuh san san chung khan, E khai ka pu, i duh thusam tak, a dum a nih kha, a var a ni hleinem a rawn tih takah chuan a dum a ni tih kha ka hre ta chauh mai ni. Umm, a enga pawh chu ni rawh se, kan nun dan leh kan mizia te, kan sak ruang te chu eng pawh ni sela, Mihring kan nih ve a, khawvelah hian inthlah punga leilung luah khat tura Pathian thu pek te chang ve tu nih chuan run hmun lawi dunpui tur hi kan zawn a tul ve miau mai si thi si thin a, chuvang chuan kan lo ler ve ta tho a nih pawhin demawm kan ni chuang lo vang. Zan khat chu zan chhawr thla eng deuh raih mai hnuaiah hianin Aizawl khawpui kawng lun tak mai a sir lampang inchungah hianin kan Dinga zan chhawr thla eng te chu thlirin tah chuan mobile phone te kan play a kan zaipui vang vang mai. Hei hi inchung a ni ta chungin kawng rawn an tu chiah, kawng rawn rual chiah mai hi a ni a. Dar kual leh chan ve vel bawr a ni ang. Phone ngaithla chunga kan hawi kan hawi lai chuanin chhak lampang atang hian phone rawn eng thla pap pap mai hi kan hmu a. A sak ruang atang chuan a chhe vak dawn lo ni hian ka hria a, a zai thla deuh rat rat mai. Reilo te chuan a liam thla zui ta mai a. Tichuanin ka thianpa chuan mi rawn bek bawr chur chur a, Kha nu kha i duh zawng a ni em? A hmel tha reuh nia, a pian pawh nalh bawk. Amah kha a fel phian a nia, a rawn ti a. Kei chuan, A, duh lo thu pawh awm chuang hleinem i hria mi tiin ka lo chhawn ve mai bawk a. Ani lah ta pek khan thu tak zet mai chuanin, I duh chuanin zui tawp rawh. Ni e, pa takin awm la, i duh ang chu i ti thei hrim hrim, i hlawhtling hrim hrim min ti ta pek a nih kha. Chutia tih takah chuan Cape te mawng lam chu ka zuk dap deuh chut a, umm, vanneih thlak takin CD pathum lai mai chu lo la awm hlauh mai. Ka thianpa chu kan bek bawr tha leh zual a, ani tawngkam leh a thusuiah chuan ni a awlsam hmel tlat mai. Ka rilru chu ka ti pau kho a, engah nge maw Anni pawn hetianga awlsam ten sawi chu ka kheuh hran theih lo vang a, engah nge maw a laibu ber mai chu ka nuai darh vek theih lo ang le tih rilru puiin ka infuih sauh sauh mai a, ka rilrua zam rukna awm ngei ngei pawh chu hneh tur chuan tha tawp kan chhuah zui ve ta lauh lauh mai nih chu. Minute sawm tha chauh a ni ang tih ah chuan thlang lam atangin thawm ri kan hria a, phone a rawn hmet eng chho leh pap pap a. Nichin lawkah hmeichhia ka hmuh, ka rilru ina a lo chan ran mai le. Ni e, ka rilru ina dam duk lai lai a lo fanpui tawh ngei mai hmel chu ka zuk hmu ta a ni. Ni e, a hmelchhe hauh lo tih ka hria. Chutah le kan zawn a rawn thleng chho tih veleh chuan a rang a rang chuan ka put phei ve ta zauh mai a. Ka hnaih tih chuan a rim tui tak mai pawh chu ka hre nghal thuai a. Kei chuan intinel awm fahran mai chuan thiannu khawngi kal a ka va ti a. Ani chuan a kalna te chu min lo hrilh a, thla ngaih leh ngaih loh te kan zawt zui ve ta zauh mai pek a. Ani chuan ngai lem lo ve a ti a. Kei chuan ka thlah chak deuh hlek che a tih khan kan chhang ve leh a, tah chuan puia ti vak ta lo nih kha. Tichuanin kan in zui chho ve ta hnak hnak mai a. Pen 20 vel chauh kan kal chho tih chuan a kut kan dawm sak chawt mai pek a nih kha. Umm. Vanneih thlak tak maiin a kut ka dawm a, min hnar hauh lo mai a. Chutia a kut kan chelh a kan hmel sak chuan mi hmer let ve mai bawk a. Umm. Zan in chu ka va vannei tehlul em vele. Ni, ka chem te hi zan in a zawng. A pai dik takah ka thiat ngei dawn e tiin ka rilru ka infuih a, a dik a dik chuan ka chemte chuan hman chhuah a chak nghal auh a ni tih chu a hai a hai rual a ni lo a, dik tak chuanin a langsa lutuk ang tih kha thil hlauhthawn awm tak a ni nghal zawk tlat zuk nia mawle. Tichuan le kan a inchhawm a, an veng lamah chuan kan peng phei ta a, chulai chu thawm a reh deuh raih tawh mai a. Tin, kawt lai lampangah hian light chhit a tam lo vangin a thim phei vei rup mai bawk nen. Tichuan a kut chu ka chelhna sauh sauh mai a, kan kheuh leh zauh zauh thin bawk a. Chutia kan tih pawh chuan a haw miah lo tih ka hria. A kut ka chelh chu ka thlah a, tichuan a nakah ka kuah sak ta a. A taksa chu a nel thap mai a, a nem thap mai. Chutia ka va kuah sak chuanin engteh vakah a ngai lo nge mawni, mi rawn en deuh zauh ringawt a. Tichuan kan phei zel a, khawilai ngin in ka ti a. Khu khu ti laia eng lo lang khu a tih takah chuan, E khai, hun ka ngah ta lo tawp mai tih chu ka hre chiang kher mai le. Kan piah lawkah thingkung lian vak lo hlim kan thlen phei chuan ka pawt ding ta chat mai a. Tah chuan mipa tak mai chuan, Ni, duhna leh hmangaihna thu pawh hlana hrilh teh chiang awm lo. Pa tak mai chuanin ka khawsa ta riap mai a, Rambo ngei mai chu a che chhuak ta a nih chu. Awile, enga tinge maw vanduaina hian mi um phak zo zai em em a? Enga tinge maw vanduaina hi ka tauh buak reng mai bik ni? Mualpho thlak, mualphona vawr tawp ṭinpui chu ka tauh baw leh ta pek a nih chu. Chu hmeichhia chu chutianga tih mai mai theih chi zia zang a lo ni hauh lo mai. A tha tawpin a ṭang nghal phat mai a, kei lah ka ṭang ve nghal phat mai. Mahse engkim mai rel feltu chu awm ta. A kuta a ken sarang chu engtin tin emaw kan thai ṭet palh chu ni. Tah chuan pawisa a bawri chuai nghal mai a. A pawi zo ta, engkim mai hi pawi zo ta chu ni. Tah zawng kawng laiah chuanin pawisa te chu a darh nei nuaih mai a. Keia lah pawisa darh nuaih awm tih chu hriahin tih mai dan ka hre lo. Ka nula kan chai deuh lah chuan pawisa chu a chharin a thut nghilh. A thut chilh nghal a, a buai em em mai. Kan thu ve chut a, pawisa lah ka hmu mai ve thei si lo, ka dap chawt chawt a, eng emaw zat kha chu ka chhar fu ve ta anih kha. Awi, engkim mai hi min ti mual pho tu ni. Chu hmeichhia chu ka ngaih ang reng a ni lo, ka thianpa min hrilh ang reng la ni bawk hek lo. KTP branch ah chuan Treasurer a nih mai bakah chuanin an veng branch YMA ah Committee member nula fel tak mai leh zahawm tak mai chu lo ni. Mahsengin misual tak ka lo tawng lo hlauh chu lo ni. Ani kha au lem lo va, min ti mual pho lem lo va. An in thleng khan ka zuk thlah a, min huat hmel em em pawh khan a lang lem hlei lo va. Mahse, nel awm tak erawh chuan ka lakah awm zui ta hauh lo thung a ni. Ka kira ka thiante ka zuk hmu chu Ka thil tawn ka sawi hma hma chuan ka thiante khan min lo en thla nge ni, min nuih nghal nghek nghek mai a, I va nei em, i che fuh em min ti a. Dik tak chuan an thang kamah ka awk tih kha an tawnga kam atang khan a hai a han hai rual hi zawng a ni mawlh lo chu a ni e. Awle, a tawp nan thil pakhat han sawi leh tai la tha nge, ka hring nunah hian sawi tur a tam viau mai a, hunin min daih rih lo ni zawk teh se. Awle, Tum khat chu class ten exam lai hi ni a, kan thianpa a ngaihzawng hi kan khaw thenawm lawkah sikul a kai a. Tichuanin an kem bawk nen ka thianpa lungleng lutuk chuan ti rawh, an kemna hmuna i zuk rim lut eng tiin min sawm a kan inchhawm chhuak ta pek kha a ni a. Hemi zan hianin thla kha eng deuhin ka hria a, ka cheng chiah ngam ta lo ve. Dar sawm vel bawr a ni. An tukverh darthlalang chu kan va kuk ri ta kauh kauh mai a. Ka thianpa bialnu chuanin kan thawm hriahin a lo dak thuai a, min hmu nghal thuai a, a nui deuh var var a, signal kan inpek lai takin a bula hemi khua a zirlai hmeichhia chuan kan thawm hriahin a rawn hawi ve nghal bawk si a. Tah chuan keini thian dun min han hmu chu a rang a rangin kan pil a, min hmu chiang hman lo. A ṭe ta chiam mai a. Ani chuan hmuh thiang lo emaw, tin ruk ru emaw, misual tute emaw hmuh anga a inchan deuh hlek a ni. Chutianga a ṭe a, a au tak chiam maiah chuan keini thian dun hlauthawng mang ang lutuk bawk si kha thlang lam hawiin tha tawpin kan tlan thla zui ta kha a ni a. School compound ah khan chiang leh chiang lovin thim tham hnuaiah khanin kan pai thla nawk nawk mai kha a ni a. Umm, chutah pawh chuan vanduaina chuan thang mi lo kam khalh leh ta pek a nih chu. A ri rum rum mai a, ka thianpa pawh a ri rum rum mai bawk. Ka inhriat chhuah meuh zawngin ek inkhurah kan lo tla lut reng mai chu lo ni ta pekin. Mahsela, fitli vel zeta thuk tur chu kan tla thla a, kan tla ting awl mai kha a ni a. Helh deuh al al chung khuan thei leh thei loin kan vak chhuak a, a tuamah phei chu min rawn um zui an awm hauh lo mai. Umm, tiang hian vanduaina rap thlak leh nuihzat thlak tak tak hian mi a nang ching fo thin mai chu ni e. Awle, ka nunah hian hetiang thil danglam tak tak hi sawi tur a tam khawp mai. Mahse ka chet chhiatna hlang ringawt a Moran bawk ai chuan, Khawi nge, pa tak mai kan khawsakna pakhat hi insawi lang ve leh hrim hrim teh ang. Hei hi tun pa ta tana a hmawr bawkna chu ni ta sela tha nge. Awle kan thian dunin Aizawlah hna thawkin kan kal a, kan hnathawhna kan in luah bul lawk maiah chuan nula hmeltha fahran mai leh lian zet mai, ngo em em mai hi a awm a. A tlai kan inbual tur ka va hmu teng ka star nghal ngawih ngawih. Ka thiana lah chuan hmeltha hi ti em em mai a, chaw kan ei lai atangin kan sawi nghal. Zan in chu i rim ang kan ti nghal a, chang dang reng reng kan kan thei lo chu a ni. Tichuan an inah chuan kan va leng lut ta, an chhungkua hi an thahnem nek mai. Mi sawm pakhat zet mai hi an lo ni a, a hmeltha a duhawm khawp mai. Tichuan dar sawm vel bawrah kan hawng a, gate thlengah min rawn thlah chuan hmeltha ka tih thu leh ka duh thu chu ka hrilh ta tawng mai ni. Ka vawikhan hmuhna atanga chang dang ka kan thei tawh lo zia te chu engkim ka hrilh a. A nui deuh ver ver a, min hua nge min haw lo. Ka thusawi chu a lawm nge lawm lo tih pawh chu hriathran thil harsa tak mai hi a ni ve reng a ni. Tichuanin Chhana fumfe tak dawng chuang hlei lo chuanin kan hawng ta a, nileng mai chuan ka hnathawhnaah pawh ka ngaihtuah a, hmun dang reng ka rilruin a kan thei lo. A zan leh chuan kan leng leh ta a, ka sawi ngai bawk chu ka sawi leh ta. Mahse awi ka va van duai teh lul em. Min hnar ta nih chu. Tlangval a pa biangah hian mittui a luang chhuak lo chauh mai chu ni. Mahse ka len ka sim duh chuang lo. Zan lina ka leng ta. Tichuan hemi tum kan len hianin an sitting room leh choka hi a inzawm vek mai a. Choka lam chiat chiat ruthlengah kan thu a, sitting room lamah an chhungkua mi sawm lai mai chu TV enin an thu ve thung a. A laiah kan nula rim chu a thu a, chhak berah ka thian a thu a, a thlang berah kei ka thu thung. Chutianga nula ka star em em mai leh hmeltha ka tih ngawih ngawih mai chuan min hnar ve khang lang a maw? Midangin a hmelthatna leh a hmui no tak te chu an chang vek ang maw? A ni thei bik lo. Tichuanin le kan nula i chu kan bia a, Vawiin lam i hnathawk te chu i chau em tiin ka va biak bawr sar sar. Chutia ka biak ve leh a, a rawn leh hawi ka lam a rawn hawi a min rawn en tak mai chu ni ka plan lawk leh ka thangkam chu a per ve ta chat mai. Engkhaw sawi set set loin a ka reh vam ham mai leh no tak mai kha ka lo fawh sak ta chawrh mai nih kha. Ni e, fawp de de pawh ka ni lo va, romantic taka han peh sak pawh ka ni lo. Ni, hun chu a hlu em em mai a, rangka chak ai pawn a hlu. Chu chu ka chuh a, ka fawp chawrh hi a ni deuh ber mai. Chutia hmui tak mai ka lo fawh sak ta thut mai chu a ham haih. A ngaihna hre bik ngang lo chu ni, a che eih lo a, a tal eih lo a. Mi nawr sawn bawk hek lo. Thawm a chhuah chuanin midang a chhungten an hriang tih hlau pawh ni mahna. Kan melh rul a, ka thianpa'n mi lo en reng mai chu ka hmu bawk. Umm, vanduai viau thin a ti lo chuanin hemi tum hi chu vanduai van nei ka ni ve ta reng reng mai. Kha nula hmeltha leh duhawm tak mai kha a nihna takah chuan a hring nun dam chhung zawng. A hman chhoh tarkiring a nih thleng pawhin ka fawh hnu a ni ve reng tawh dawn a ni. Awle, tun tum atan chuanin Rumliana YouTube channel neitupa leh enkawl mek tu hring nuna chet chhiatna leh mualphona a lo tawn te zinga part one-a kan han tarlan theih chu ni ta mai sila tha nge. Pathian remchan, Pathian rem tih zawng anih chuan hun dangah kan la siam leh tur a ingai ang. Awle. Kan channel te duhsak taka min tlawhsak leh min ngaihthlak sak thin avangin in zavai chunga thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Kan lawm e.